Isua nen voinzir lai ngai hlatu te in zavain tu chu nuam vek ule tun tuma kan ngai thlak tur chu thil rap thlak a thleng don ti thupui mangin pathian thu kan ngai hla hule don ani korin thon kan bungli changkwa kan chiar chuan khovel te wantir ko te le mishing te min hmoa en nom siamin kanom hi ti kan hmu ni hol zau tak lian taka kan luta film star thiam tak tak te le zei tak tak ten leman chan hmu nom te taka kan thli rang hian tuna hian wana cheng te le khovel min hmoa hian khovel hi en nom siam na hun ang ani a mishing te hi ransa ang kan ni lo en nom top pera chan bo la tura in bo sei tu te chukan ni pathian chuan khovel he thli renga yom dan zong zong hi wan mi pui hian hmu nom te takin an thli reng che ni setana chu he khovela hian do tin mishing te min buma bible thutak fam kim hi kan hriata kan som hi athil hlo ber chu ni ma se chung setana bum na zong zong laka kan him theinan chuan ama lali suwa ngein thutak hriat tir hi khovela karon kalchan karon pian chan chu ni tu po thutaka mi piangin ka thon pom thin atini thil rap thlak ber mai chu Christian in the scene Bible na soireng po azom do lo le anun pui lo hian nge yang Buddhist ho chu Buddha ti daranga ti tu te hi Buddhist ho chu ni a Christian te chu Isua ti ang ti tu te hi Christian te chun ni van le khovel mit muwa setana bum na lem chan na a tlulu te hi ang sa tak omang mo lali suwa ngein bum na anasadona chumi laka kan him theinan engkim min lo hril lo veka ama lali suwa local lena nga setana ain lar dan turpo athu bible kal tlang hian min hril lok vek mai thimlal ngei chu lo chuakin thilmak tam tak mai en nom aron siam dona chu krista lem changa setana local tur chu ani dona ni mitam tak he pathian thu bible in ngat lo te zong zong chu bumin anom dona tuna hian bo chiana chuan a vor to pathleng trepa khovel hi boi noi ani ta ber mai ram sang in do na thoma re man lo tuna hian lo omra phlak tak mai chu mishing te chunga hian alo thleng thuai to dona top na chu a hnai ni khovel ron tlak buak thu tur boina tan hian keini Christian te hi kanin bo sei don lom ni tuna hian chung ko tam jok te chu lalpa chung kwa ni tura la tlingri lo ten ni a heng te hian hun chin chian hi han thethiam se chuan thalai zong te nu le pa zong te hian an nun an thlak danglam vek nge yang lali suan aniak nung kan zui chat theinan en ton tureng kim min hut chi a mani in phata krista nung kan zui angai ni tuna hian mitam ta Christian na chu a chaklowa a chan po pathian na tlem an thove na hian an lung oi mai wangani Krista chu ama nge keini mi sultan hian aronin pe a mishing te suala boral mek te hi anun na hi aman chhir sen ro lo Krista te sana lei an ni a eng tiang chia eng to tur nge miril ru I thlak thailo ma se kong I ko mu theini ni tin mai hian chatuan nun na lama nge chatuan thi na lama ka kalsok don ti in thu an titlumek lomani imo phurna chu kong dik ko mu hi ni chuwang chuan ngai thatu du tak kan hma hianin thil rap thlak ber mai lo thleng tur a om dona chu lir hing rap thlak ber lo thleng tur nen te khin ani chu lir hing rap thlak ber mai lo thleng tur chu lali suwa krista local le nei ani dona engma hian adol so don lo in bo sei lo ani chuan he ni lo thleng tura hian itan mang an na vor top a lo thleng don ani chu ni chuan mang an na ne na ron tlak bok ma nge che hian tuna nge hian krista ta na thoka in bo sei so turin ama lali suwa nge min so mani Isua nen voinzir lai ngai hlatu zong te in zawa in hman nuam nilen nuam vek ule